chhiarna leh ngaihthlakna lo nei ang. Joba Bungriat changa atanga chang sarih kan thupui hi a ni. Joba Bungriat changa atanga chang sarih. Pathian i zawn ngat ngat a. Engkim ti thei a hnena i dil ngat ngat chuan, thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a thawh ngei anga dinhmun dik a pe ang che. I bul lamah te mah la i tawp lamah i lian ang. I bul lamah te mah la i tawp lamah i lian ang. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawi nilengin i venhimna leh i kaihhruaina nangin min chantir a, tun hun tun darkarah pawh i fak hla te a inpawl a, Lalpa boruak nuam tak nangin min pek avang hian i hming kan fak alawm thu kan hrilh a che. Ram te, thil tih theihna te, ropuina te, chatuan i tan si a. Amen. Hela tunah chuan Evangelist Lalthanpuia Pathian hmingin sawi turin i lo sawm ang. Kan Pathian hming zahawm tak chu fakin awm rawh se. Amen. Lalpan hrethiam takin, tui ti takin, ngaihnawm ti takin, ning lo takin Thlarau Thianghlimin ngaihthlak tir cheu rawh se. Amen. Bible Zopa Bungriat chang sarih kan thupui lai te chauh hi i bul lamah te mah la. I tawp lamah i lian ang. Lalpan a thu kan chhiar kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Kan sap thupui tur chu kan thupui hnuaiah kan sap thupui tur chu ven atan bik chuan Puia i fa ten eng en tih thei tawh tih hi ni dawn a ni. Puia i fa ten eng en tih thei tawh tih hi. Chumi sawi a step khatna atan chuan chumi puitu atan chuan thu pakhat enge formula pakhat tih la aniang chu one two three tih hi one two three tih ringawt chuan a fiah lo va. A number kawp kim zel kha Pathian a nia, a number kawp kim lo zel kha mihring. One aia bulah chuan zero a nia, engmah lo. Ani chuan Pathian chu one a ni a, chu Pathian chuan tih tur zawng zawng a ti a. Min chhandam a, min ngaidam a, min silfai a, min tlengfai a, chumi hma pawhin min siam a, lei leh van a siam a, chatuan nun min pe, min tlan, min lei, mihring lui kraws ah ching boral, a hmelma kan nihna laka ta min chhandam a, min ngaidam a, min tlengfai, a rilru min tawng, thil tha tia tan Krista Isua min siam, thinlung hlui min paih bo sak, thinlung thar min pe. Kan thlarau mit a ti var, kan thinlung mit ti var turin min hruai zel. Chu chu Pathian thil tih zawng zawng a ni a, Pathian chu a bul a nih avangin uan a ni a. Chu Pathian uanna zawng zawng chu mihring tan vek a ni a, mihring hian kan lo chang ta a. Ani chuan a number thi, number kawp kim lo Pathian number, Ringtu nun malsawmna a tawp lama len zelna tur, than lenna tur, arh telh telhna tur hi chang tur chuan pawimawh ta chu one, two, three tih chu ni ta a, Lalpa chu a uan tawh a. Engtikah nge rawn thi dawn tih chuan i tu hun hunah. I chu taimak ziang zelin Lalpa chu a rawn thi dawn a ni. Lalpa chu a rawn thi ang nang i four leng a, a rawn five leng a, i six leng a, a rawn seven leng a. Keini chu one ringawt hi kan tuipui a, thi hi kan dawng thei lo a ni. One aia two pawimawh zawk tihna a ni chuang lo. One pawimawh zia kan hria. Nimahsela, two hi i thil tih tur tihna lam a ni. Ti thei min siam tih kan awi. Thuawi thei min siam tih kan awi. Jakob-a lehkha thawn Bungli changa chang ruk hi an chhiar lang lawk ang e. A nih loh leh thlarau kan hnena kan chhunga a awm tir chuan Thih khawpin min duh a ni tih hi Pathian lehkha thuin engmah lovin sawiin in ring em ni? Nimahsela, khawngaihna tam lehzual a pe thin. Pathian lehkha thuin Pathian chuan mi chapo te do dala inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin a ti si a. Anih chuan. I chhungah meuh Pathian thlarau a awm tir si chuan thik thamin, thik khawpin a duh che tih hi awi awm lovin i ngai dawn em ni? Anih chuan fing rawh, harh rawh, i nihna par chhuahpui rawh, i nihna hre rawh. Thik tih chu thinrim lungawi lo vui tih khawl eng nge fun khawmtu hi a ni a, a i chhungah Pathian thlarau awm lo se, ti nung lo che sela, mi nung chuan thil an ti thei, mithiin engmah an ti thei lo, mi nung i ni, Pathian thlarau neitu i ni, anih chuan thik khawpa a hmangaih leh a duh i ni a, anih chuan i tih tur i tih hunah, i number two hunah Lalpa chu a rawn thi ang a, tichuan Lalpa thina zarah i four leh thei ang a, i four vangin Lalpa chu a rawn five leh ang a, chuti nih chuan i bul lamah te mahla i tawp lamah i lian dawn a lo ni a. Nimahsela tunah zawng tu tum reng reng lovin Lalpa a uan zia hi i tuipui ringawt mai nih chuan heti vel hian i tar thiang a, a tawpah a bik taka hla thlan a ni mai a. Inhmuh nikhuaah nuam ve tak chu Puia. I faten eng en tih thei tawh han tih zawhna han chhan hi nuam khawp mai ve a na. Pathianin mal min sawm a, tunah chuan a u zawk chu class one a ni ve ta a, tin keyboard te kan zirtir a, tuition angin tian kan ko va. Staff notation in kan zirtir a, grade two an zir mek a, an thleng chho mek a, tichuan mahnia Sunday School inkhawmpuiah a zai a, chuta a hlasak chu tihian ama rilruah lo nem kai awmin a kut leh a rilru lo in a thiamna te nen lo inthlungkhawm ve tawhin Mahnia solo a inkhawmpuina a sak chu ti hian keyboard in a tum thei tawh. Tingtang tawngkamin a zut kan tih mai ang hian a zut thei tawh tih mi han zawh, mi min zawhna han chhan chu nuam ve khawp mai a, chutiang chu ti thei tawh. Ka fapa chuan ka fapa a nih hi a chiang a. Ka fapa a nih a chian hnuah chuan a pa thu awih tur a nih hi a chiang leh a. Za za zawm thei lo mahsela thu a awi a, a thu awihna zarah a nu leh pa thu a zawm avangin chutiang dinhmunah chuan a ding thei tawh. Chumi chumi zimil chuan Lalpa chu ka han zawt ta a, Lalpa, i faten eng en tih theih tawh? Ka han ti ta a. Korea ram lama ka fate chuanin ramhuaiten hnawtchhuak mitthite an kai tho. An nih leh Burma leh Mizoram a mi in a an inkhawm thei tawh e tiin min chhang ang hian ka han feel a, hnuk hi ulh duh khawp. Mithi kaitho an la awm lo maw? A awm em lo ve a, kaihthawh pawh ngai chuang lo mai rawh se. Eng vak mah an la ti thei lo va, a nih leh mi ang lo mi i hrin tlangpui a, ka chi atang a piang ka duh tak thu tak laka ka hrin an ni a, chutianga i chi atang a piang teh meuh si chu engati nge engmah an va la ti thei lo ve a, an pianna la rei lo mi a rei tawh e, kum za an chuang tawh lo. Kum za chuan eng vak mah la ti thei lo maw? A ti thei lo tih lem an inkhawm thei tawh. An tawngtai thei tawh. Ramhuai hnawh chu hemi natna khir khan deuh deuh tih dang lampang hi a thei a mual mual chuan awm ve. Za pakhat vel te chuan an thei ve a ni awm e. I chi atanga piang an ni vek lo te ni lo maw? Aa, ka chi atanga piang chu ni vek a, ka hmangaih te ania, ka fa te ania. Mahse, an inhriat dan a dik loh bakah nia an inhriat theia an inhriatna dan hi inhria se ka duh angin an la inhre ngam lo a, Diabola an la support deuh mah mah a. Chuvang a ni, an chhiat hriat a chak lo va. Ka thu veng hmang hian Setanan an rilru herh kawi a, thei loin an inhre tlat a, thei loa an inhriatna tak khuan an than a ti thu nih khu a hrehawm khawp mai. China rama mite, Korea rama mite, USA, London, USA, England ram tih vela mite chuan an ti thei nasa tawh khawp mai. Nimahsela Mizorama mi te khu chu A ka hmangaih khawp mai. An la ti thei ve zel mai ang tih hian min chhang ta a. A lungchhiat thlak reh rawih khawp mai. An thang lian khawp mai. Ka mitthlang takin an awm zel e. An kum ze mil zelin, an thlan sawh ziang zelin tih a Lalpan Hlim tak maia pa rilru pu a pa a nihna ah lawm var var a fate thil ti a thil tih kan hlimpui. Pathian pawhin ama zara ama hnehna ama theihna zara kan hmanna a zara kan thil tih te hi Pathian ina a tuipui tur chu ni a. Keini chu Pathian thil tih chauh kan tuipui a, Pathianin kan thil tih tuipui tur a neih lam hi a buaithlak tlat a. Chumi ah chuan kan thang lian ang. Heti nih chuan. Kan bul lamah kan teng a, kan tawh lamah kan lian thei dawn chuang lo ang hian. A lang dawn a ni. Galatia bungli chang khatnaah chuan, Nimahsela heti hian ka ti a ni, Roluahtu chu engkim lo nimahsela, naupang a nih chhung zawng bawi nen engah mah a danglam chuang lo ve, a ti a. Ani chuan, Bawi nen engah mah danglam chuang lovin engkim chunga hotu ni thei tur si hi. Mi ropui, mi lian, Lalpa chawimawi, Lalpa chawisan kan nih dawn chuan, Mi ropui kan ni ang, kan lian tial tial ang, Lalpa pawh lawm ang, Pathian fa ni awm reng kan ni ang, kan lian ang. Nimahsela, lenna hmanrua, chawisan nihna hmanrua, mi ropui, roreltu, mi lian, nih theihna hmanrua, nih theihna chahbi, Vuan lo zawngin, chumi pumpelh zawng chuan kan nun, kan hring nun, kan ringtu nun kan hmang tlat. Efesi khua, Efesi kohhran te, tin. Smurna Kohhran te Pathianin lehkha a thawn a, hmangaih Johana kal tlangin chu chu heti hian a han sawi a, a han fak dian dian a, a fak a fak a. Isua meuhin a han fak kohhran nih kha a han lawmawm khawp mai a. Nimahsela tiin a belhchhah ta. Nimahsela. Demna che ka nei. A ni lo le, tlemin demna che ka nei. Thuatira kohhran a han ti ve leh a, a han fak mawlh mawlh a, a fak hle mai a, ngaihnawm khawp mai a, hetiang a ti leh a. Nimahsela demna che ka nei, a ti leh a. Chutiang deuh chuan Crusade huaihawttu-ah han la kai ta ila, lehkha a thawn. Tin, The Truth Mission Evangelical Fellowship Youth Wing te hnenah chuan heti hian ziak rawh, I thil tihzia te ka hria. Thutak chanchin tha bawm zawna a meizang hlaptu ber a tichaktu a khawlpuia i tanzia te ka hria. Tin, Worship. Service tham ral mai tur te i keng nung a, a ban laipuiah a DMEF thahrui atana thahnem ngai taka i inpek zia te ka lawm em em a ni. Tawngtai tlaivara thla khata vawi hnih inrinna zan apiang a, damlo tan te leh Tawngtaipui ngai apiang te tana tawngtai tlaivara i neih zia te ka hria. Hla te zira Bible chang te bai hat a, worship service te chhawm nung tluk tluk a i awm thin zia te ka hria. Chakna tlem te chauh i nei chuti chung pawh chuan i chau si lo va. Sermon Hall te Headquarter ti changtlung zawngin sound system, mic, bungraw chi hrang hrang te, property lam ti changtlung zawngin i intuak a, chutianga i thathawh hnem zia te ka hria, ka lawm tak zet zet a ni. Nimahsela, tlemin demna che ka nei. Thil lak pui thu leh lak urh sunna lamah i tlak bal em avangin i nun a pawlawh lutuk avangin inti thar leh la, i thil la neih thi lek lek chu chhawm nung tha leh rawh. Lianpui mai hian ka hma hian rawn inpharh. Bible rawn inziak zut zut ang hian ka feel a. Inlarna ang em phei chu ni lova. Lalpana fakna hnuk hi khawih a, tlem in demna che ka nei a tihna han ngaihthla leh chuan lungphu hi ti rang dut dut mai a. Vantlang inkhawm service i ngaih thupui loh zia te hi kaihhruai leh chhawm nun lama thahrui chu thawk hnem hle si a, i ngaih serious loh zia te, in lamah leh i mimal nun khawlai nun hrim hrim leh Pathian lam boruak, Pathian lam pual programme bik i kal pah vel mai mai zia leh i ngaih urhsun lo zia che hi, i ngaih urhsun lo zia te hi chuvangin insiam tha rawh. Tiangin Philadelphia te, Ephesi te, Smurna te, Thuatira te, Chutiang ang kohhran lehkha a thawn ang deuh chuan he crusade huaihawttu buatsaihtu thalai lehkha thawn hi ka han dawng a nih chu. A ngaihnawmin a lungrun rei rawi khawp mai a. Zan tawngtai tlaivar i huaihawt nasat zia te. Nimahsela a chhehvela thil i lak serious loh zia te ka hria. Insiam tha rawh. Sim rawh. Insiam tha rawh ti angin. Chuni chuan inngaitlawm leh chapo tih hi a kal dun ta a. Engatinge kan san tur anga kan san thei lo va, kan lem tur anga kan lem thei lo va, Vawng chho tial tial tur kan nih laia zen deuh a changin zuih mah mah, zen deuh a chang zuih leh mah mah anga a changa kal zawk kan mimal nun te hi Lalpan min tih danah chuan a anpui a siam Adama te awm dan tur dik tak bawhchhiat hma an awm ang kha Thurochhiah meuhin Isua'n ngai kan nih leh theih nan, ngai kan awh leh theih nan, thil tih theihna, thuneihna, hlimna, hmangaihna, hnehna, rorelna, thil siam zawng zawng chunga thuneihna, rorelna, thil tih theihna leh thuneihna Adama te neih kha rul kuta lut a, rul chu Isua'n a chhuhsak leh a, Kraws-ah engkim a tifel a. Thuro a chhiah a. Hebrai bungkuan min hrilh dan chuan thuro chhiah awmna apiangah a chhiahtu thihna tel ve lo thei ni si lo. Nimahsela a chhiahtu la dam lai chuan thuro chhiah rengin awmzia nei lo ve, a ti a. Isua'n thuro min hnutchhiah chu thil tih theihna leh thuneihna, sual chunga rorelna, sual, he sual, sual chi, hemi chunga rorelna, Natna chunga rorelna, thil siam, lei min tur, leilung, heng thil tinreng chunga thil tih theihna leh thuneihna Adama ten an chan tak kha min hnutchhiahin Luka bung sawm pakuanah chuan bung sawm chang sawm pakuanah chuan ngai teh u, rul te, khawmual kaikuang te rah beh theihna thu ka pek cheu hi. Mi ringtu chuan, Ka thil tih ai nasa zawk pawh hi rawn ti ang, ka thil tih ang pawh hi rawn ti ang. Chung zawng zawng chu min ro hnut chhiah a ni a. A chhiahtu la dam lai kha chuan chutiangin tuman ramhuai na hnawhchhuah leh khawmual kaikuang chunga thuneihna ah an ti lem lo. A chhiahtu la dam lai kha chuan a chhiahtu vanah lawn ta a, a thi a vanah lawn ta a. A chhiahte hnenah amah chawpin a thil tih theihna nen cheng ta a. Chutah chuan amah ni lo mihring dangin mithin kai thawk ta zawt zawt mai a, ruah te, chhum te, thli te thu an pe a, an lo lian ta. Bul lamah te mahse an lo lian a Lalpan a dawm kang a, Kingdom, Pathian Lalram, Thil tih theihna leh thuneihna neitu nih tak takna lamah Lalpa mitthla angin Adama te bawhchhiat hma ang nun kha an lo ro chung leh ta mek a. Pathian fate zinga a thenin i faten eng en tih theih tawh tihah hian A then chu BN ni han tih an sawi chu nuam khawp mai a, MN ni tunah chuan SDO in chumi chumi khami khua ah a awm ta a, kan te ber dawttu hi chu tinge na la awm lo hei tiin a then kual mai mai a ni. Kan khua ah han chhoh chang hian hnahlan ah Kan kan lehkha zir naupan laia lehkha kan zirpui thenkhat te chu hlo an lo thlo tawr tawr mai a, a then chu zirtirtu an lo ni viah mai a, a then chu officer an lo ni a, lehkha kan zir dial dial laia Good morning sir tia kan intih der lai te chutianga sikul kan kai lai te chuan ni bik chutiang an awm chuang lo. Nu leh pa thu awia lehkha zir chho zel chu tunah officer an lo ni tawh mai a. Nu leh pa thu awi lo fa tih a chiang tawp mai ho kha chu mahni thu duh mahni thak thak a thak ho kha chu an lo inhlawh vet vet mai a ni. Fa ve ve, fa ve ve. A in an lo thei khawp mai, khawiah nge an danglam loh, an inchen chiah na lai khawi lai point nge chuan fa nih lamah a inchen chiah. Nimahsela fa theuh theuh hi a lo inthlauh thei khawp mai, a then chu. An bul lam aiin an tawh lamah an te zawk emaw tih theih tur hi ni a. No hnih hlawh turin thing an ek vet vet mai mawle. A tlawm theih rei rawih khawp mai. A lo nih chuan thil siam leh sual chunga thuneihna nei tura milian nih theihna kawng lo zawh lo va, thu awi lohna kawng Hebrai bung thumnaah chuan tute hnenah tute hnenah nge a thu awi lote hnenah chauh loh chuan a chawlhna lut lo tura chhechhama thu a tiam ni. Thu awi leh awi loh hi mihringah tih bik a nei lo. Awi leh awi loh hi a awm. Awi thei vek kan ni, awi lo thei vek kan ni. Chutiang khawpa a siam chu kan nih vangin enge kan hma bak inhriat chhuah, inhriat chhuah, inhriat chhuah hnuah inhriat chhuah ang chiah a awm. Chutah chuan hei hi a kawng chahbi a rawn rin phei ta a. Luka bung 18 chang chang lina sentence hnihnaah hian inngai hlu apiang an tlawm ang a, inngai tlawm chu chawimawiin an awm ang a ti a. Tin, Zebedaia fapa te pahnih Jakoba leh Johanan Isua thil an rawn dil a. Ropuina chuan i ding lamah pakhat, vei lamah pakhat min thut tir rawh. In dil chin hre lo a ni. A, kan hria lawm. Ka baptisma chan turin chan thei mi, ka no in turin in thei mi a thei e. A, ka no in tur chu in thei ang, ka baptisma chan tur pawhin chan thei pawh a ni thei e. Mahse ropuina han thut kher kher chu ke pek tur a ni lo va, Lalpan a buatsaih sak ata tan a ni zawk. Sawm te ho chuan an lo thik a, an thin a rim ta khawp mai a, Isua'n an hnenah, Marka bung sawm chang 42 atanga li nga hi han tarlang lawk ila. Isua'n ti hian a sawi a, Zentel te chunga an hotu a an ruat te chu an chungah an lal em em thin. An zi an chunga milian te chu an chungah an lal em em thin tih in hria a. Nimahsela nangni zingah zawng chutiang a ni lovang. Tu pawh in zinga milian nih duh apiang chu in rawngbawltu ah a awm zawk tur a ni. Tu pawh a hmasa ber nih duh apiang chuan mi zawng zawng chhiahhlawh ah a awm bawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nana a nun pe zawk turin a lo kal a ni si a, a ti a. Ani chuan, Nang leh kei hi tawp lama lem Milian nih, ropui nih kan duh em? Duh ang chu duh lo em? Duh lo a nih chuan duh tur a ni bawk. Mahse chumi nih theihna kawng chu len hi khel tur a ni lo a, len khel a theihtawp chhuah tur a ni lo a. Chung nung nih duh chuan hnuai hnung ber. Hmasa ber nih tu chuan mi zawng zawng rawngbawltu chutianga inngaitlawm apiang chu Lalpan a chawi sang a, chutianga mi zawng zawng rawngbawltu a insiam a, mi ke phah hnuaia mi pheikhawk nawtah chutiang levela inngai apiang chu Pathian Lalramah chuan Lalpan thil tih theihna leh thuneihna a pe a, khawngaihna tam leh zual a pe thin. Chung khawngaihna tam leh zual a pek thin te chuan insum theihna, thil tih theihna, sual hneh theihna an nei a. An chhia leh tha hriatna chu an sawi zai a, sual lakah insum theihna an nei a. Keini ho chu a duplicate hian min pawl bik chuang lo. Original tho hi min pawl a, a nuam em em a, hall chhung na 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 hi chu a nuam khawp mai a. Kan inkhawm banga hall pawn lamah minute sawm vel a liam ta, minute nga vel a liam ta tih ah khawi room ah emaw, khawi hmun ah emaw neih loh ka hlauh em em i nen, lungti leng meng mawi nen awm dun ila thahrui kan nei tawh miah hlei nen kan mawih suah suah mai lo. A tha lo, inhmeh lo intih hre reng chung si hian Pathian duh loh zawng ti lo turin, a duh zawng anga awm turin thahrui awm thei lo. Milian kan ni lo, ro kan rel lo. Rawng bunga chang sawmpasarihna ah khawngaihna nasa tak leh felna thil pek hmutute chuan nunna ah hian ro an rel ngei ang, a ti a. Thupuan bunga chang sawmah chuan puithiamah te lalah te i siam a, tin leiah chuan ro an rel a, tiin hla thar an sa a. Lian, bul lama te, tawp lama lian, Lalpana chawisan, ni te chanvo leh dinhmun chu Adama bawhchhiat hma ang kha Isua'n thurochhia kan nihna atan a dah a, chungte chuan ro an rel a, nunnaah, hringnunah, leilungah ro an rel a. A duplicate in min pawl chuang lo a, original in min pawl a nuam em em a ni mahsela kan chhia leh tha hriatna a chak loh avang leh thil lak urhsun ve kheuh kheuh kan neih loh avangin mimal taka hei chu ka ti thei thlawt bik lo, Pathian duh lo chak lo hle mai la, ringtu nunah chuan tumah tluk nei lo mai la, hei kher kher hi chu ka ti thei bik thlawt lo a ni. Tih hi kut zung tangkawi thleh theih eng zat nge i neih? Pakhat tal hi chu nei ve rawh aw. Sawm i neih chuanin i rin ai hian ramhuai hian an hlau ang che. Ramhuai lam panin i va kal anga eng pup pup mai ang. 20 phei chu nei la, i hming an sawi hianin an tlan chhe nghal ang. Tunah chuan nang chu. Pakhat hi point za ni ta sela, point 70 zauh lo mi lo nei a, pakhat hi lo nei tling lova thil lak ul sun, hei chu ka ti thei thlawt bik lo tih hi i tih loh, i tih theih loh thlawt a pawh chu i tih loh na chhan pawh chu aw i tih I tih theih thlawt loh pawh i nei lo. Mahsela, i tluk chhiat chuan si lo chu engvang nge tih chuan tlukna tur remchang i tawn loh vang mai mai. Tlukna tur hmanrua leh remchang a awm chuan minute sawm kal ta vela pawlna changlam ropui lutuk hle si kha Suai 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 hi ni mai. Ani chuan Chung mite reng reng chu mi chak lo reng reng, Lalpa khawngaihna chhawng hnihna ngah lo mi kan lo ni a, engate kan ngah lo tih chuan thu kan awi lo, engate thu kan awi lo tih chuan thil lak urhsun kan nei lo, engate thil lak urhsun kan nei lo tih chuan kan chapo. Chapona ang lo deuh, chapona inthukru a lo ni a. Inngaitawm chu khawngaihna tam leh zual a pe thin tiin Jakob-a thawn khat, Jakob-a thawn nih dangam chuang lo va, Jakob-a lehkha thawn Bungli chang ruknaah khawngaihna tam leh zual a pe a, inngaitawm te chawisang chapo te chu tute nge tih chuan, Hausa deuh ah tia in la vung a, awm pho deuh vel a kal hi mitthla lang deuh a, kha kha hmuh theih chapo ni mai a, hmuh theih loh lang lo taka chapo chu. Thupek zawm peih lo hi ngah tawk in ti. Thil tha lam tul kher kher tih lo a pui ngah apiang hi mi chapo kan lo ni a. Thil tha lam ni si, zawm a zawm loh aia zawm tha zawk. Zawm loh pawh a awm theih tho. Chutiang vel zawm lo a awm awm hi mi chapo tawp thang kan lo ni a. Chumi pawhin avang te chuan a lawm chawisan a, milian a, chawimawi a kan lo awm thei lo, kan chapo beng bung em a. Chapo angin kan lang chuang lo, inkawmkhawmna ka inngai tlawm hiai hiai tho. Mahsela, entir nan zingah i an thang harh ang a. Bible chhiar rawh, devotion hmang rawh tih i chhiar leh hriatna in a rawn rawn ang cheng a. That chu tha khawp mai mahse tul a lo pawn awm theih tho i ti a. Chumi pawn a tih devotion zawh chuan loh che chuan. Chapo in la lian pawi ti lo. Lucifer kha eng case in nge tlak? Chapona case in enge chapona? Pathian thu a awih peih lo. Pathian ang a awm ve hawlh. A hnuaia mi awm ve teuh. Lal nih a duh ve tawh zawk. Pathian ang mai a awm a duh ve. Chapo. Pathian thu thu a awm aiin Pathian ang a awm a lo duh. Chutiang bawkin nang pawh Pathian thu thuam ai chuan Pathian ang maia mahni thu thuam a duh leh zawm duh leh zawm lo chu chapo chuan chapo ang a lang lo, chapo lo ni zet mai min hmuh fiah tir zel chu dik lohna min rawn hrilh a, min rawn zilh a, thufing pawhin zilhauna hawmi chu ramsa ang mai a ni a ti a. Min min zilh, min hauh, kan tlin lohna leh kan nihna reng, kan nihna reng, kan tlin loh, kan dik lohna an rawn sawi a. Ah, ah, ve a. Kan lo tihna tak hi. I tih chhinchhiahna amah a sawi hmu lo ngam a ni. Kan lo tih let zel hi haw mai ila, zakin na ti tlawk tlawk mai ila. Nih chu ni khawp mai nia rawn sawi kha chu. Kan tih chuan chu chu in ngaitlawm. Kei ka chapo leh chapo lo pawh ka hre thiam thei miah lo a, chapo leh po lo pawh ka hre thei lo a, i lo inti rilru mai thei a, hauh i huat phawt chuan po tak a ni, po po mai a, hauh a lawm heu heu tak a, hapui dai huai huai a nuih theih chu ni lo a, mahsela rilru na a a zahthlak a. A ni maw? I tih chuan i inngai tlawm a, i tlawm. Chuan thupek zawm turin ho te te thil la urhsun turin khawnge hetia hemi ipte tam deuh nena han worship tawp ai chuan ka inchei smart deuh ange. A heti pawn a theih tho lam a tul kher kher thin lo. Pathian thu anga lang lo, nunphung pangngai anga Tana thil tha pangngai lek ang a lang. Mahse, tih loh ai chuan tih tha zawk si a awm. Chutiang anga thil lak urhsun peihna atanga pheikhawk chu siai pek a tha tho mai a, mahse pek loh pawn pek hram hram. I chapo leh po loh chu ngaihsam pawh chapo. Thil tha te tih theih reng, tih loh pawh awm theih, tih chu tha daih, tih chu tha daih zawk, zawm chu tha daih zawk, zawm loh pawn awm theih tho. Khawiah nge kan awm? Zawm loh pawn awm theih tho mualah hian kan tla tlat a. Ti loh pawn awm thei tho, zawm loh pawn awm thei tho. Awm thei tho, muala tla ho reng reng hian thil tih theihna, Lalpa chawisanna, khawngaihna chhawng hnihna kan tih mai hi a dawn thei lo. Engatinge chapo ang a lang lo, chapo a nih avangin. Ho te te anga lang tih loh ai chuan tih tha zawk si, chutiang ti peih hram hram ho chu alawm kum hnih a lo vei a, kan chung en thin te hi, kan awh leh tho tho te hi a ni. Pafa inkarah pawh, chhungkuaah pawh, thawhhonaah pawh a ni, thuawi peih vel lo. Ho mai mai, tul ber lo e, tul chuang lo e. Kan tihna zawng zawng hi chapo a nih chuan inzinga milian nih duh apiang chu in rawngbawltu ah inzinga hmasa ber nih duh apiang chu mi zawng zawng chhiahhlawh ah a awm tur a ni. Mihring fapa kei Isua van atanga lo chhung meuh pawh hi Rawngbâwl sak a awm turin ka lo kal lo, mite rawngbâwl turin alawm. Ani chuan engtin nge i nun dawn? Mi hauh, mi sawisel tuar thei turin he inchhungah hian ka nuam lo, hlimna ka hmu lo tih keng kawh lovin he inchhungah hian enge ka tangkai ve, enge ka tih theih tawk ka tih atana mawi lo khawpa tlawm a awm em? Hei hi kan awmpuinu tih tur chauh nge ka tih tur nih lohna a awm em? He hmun lo hawl hi he sil tur chhuat a awm reng thleng silna a dah hi kan awmpuinu tih tur nge ka nupui tih tur nge ka tih tur a nih miah lohna hi Pathian danah a awm em? Ka tih miah loh tur a nihna phei chu ka va hre lo ve. Mahsela a ti tur dang an awm tho. Ti tur dang an awm tho tihna chi chapona eng meuh nge i nih? Isua chuan a ti dawn. Isua chu khatlai dinhmunah khan ding sela, E, an hman lo alawm, kei ka hman alawm, kan dah ang e, kan sil ang e, kan nawt ang e. Chu chu. I bul lamah te mah la, i tawp lamah i lian ang. Ani chuan Lalpa chuan engtin nge? Lalpa, i faten eng en tih theih tawh? E, an inngaihtlawm a, thu an awi a, thil lak urhsun, khun khan taka thil ngaih, anmahni an in-control, an nei a, ka thu an awi atang chuan, Khawsik an tawngtai a, cancer an tawngtai a, leilung lei min mai tur te thu an pe a, cell din an awm ta zel mai. Chu chu ka faten an ti ve thei tan ta, mitthi pawn kai tho ve tep tawh ang, e, hmansawn zat zat mai tih hi. Chuvang chuan i faten enge an tih theih tawh tih hi inngaitlawm, inngaitlawm kan tih chu. Mihring hmaah ka inngaihtlawm leh tlawm loh chu kan inhre hrang mai a, Pathian hmaah hian inngaihtlawm lo hian kan lo awm a ni tih lantirna chu Pathian thu zawm tur mai a lo awm a, kan zawm loh lai tak hian. Ani chuan hei hi i vanduai ziahna. Vawi tam tak he chance pet goal ngei ngei tur i pet goal lo zelna emaw, i lama goal lo ngei ngei tur a goal zelna emaw, Lalpan a chawi sanna tur a chawimawina miliana a siamna tur che a promotion na tur che ngei ngei i pumpelh ziahna chu. Lalpa chawisana tur che chansa tak hi i che chhe zel a. Englai pawn i che chhe lo, englai pawn engtik hunah pawh i che chhe reng lo. A hun a hmunah tak Lalpa Lalpa tihlawmna tur, Lalpan a dawmkana tur che a pawinah tak hian i che chhe leh tlat zel a, a dangah chuan i han che pangngai leh mai a. Chet thatna tur chansah tak hian i che chhe tlat a, chet thatna tur atana point thawh hlawk lai tak, chet thatna tur lai takah i che chhe zawk tlat zel hi. I heti na hi ni ta a. Ani chuan chawi sailai awm theih nan inngaihtlawm, inngaihtlawm, inngahna bulpui chu thuawi Lalpana thu kan sawi te kan zan tan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Ka lawm e.